Welcome to PC Shah's channel. Tonshiat Lor Khom, collected by MJ Darngon. Damlai thlacham bang emni. Tuna kan ngai thla khau tur hi WhatsApp atanga ka don ani a atong tu hian ming thu pa du miau si a kan thup sak mai do na atong tu tong ka mangin da chuak le tamai la kumsang ni som pakwa kumtir lama thil thleng kha ni a zan khat chu ka zenti mai la ka pa u fa pa uma thana hi zan tlai to lama ruideu cho hian kanina lo luta annu ne na nin hau thu le thinrima ron tlan chu san thu te soin kanina ron ria chu tu mani kanu le pa te chuan tongkam thain lo zilve luam ma se ani zurui ta chuan a beng khon ne mem san lova zurui thu khochang ti taka a thiam thu soi zut zutin annu chu soi sel zuwa zuwa annu tlin lo na thu hlir chu a chak chuak ani ber kanin chutlan tauna na ron mangve miau si a rum ruak om chun kanaw ruma chuan kan mutir tangot maya ka changchia mi pa arum nei tu hi aizol lama lekha zirin om daya kanaw rum hi karum epchi omani kuma kan mutir nu po chuan muhil tamai lo chuan a phun renga anu pui chu tonga ni ber ato pa zonga in phun muhil ta ni nge yang a phun thoma re maka anar thom hriat tur om zui zat bok zandar som pakhat vela chuan keipo mu turin karum lampan chuan ka pheita a karum kong khar ka hong tur chiat chu khoi tanga lo thonge ti po hriat lo thlifim vot angreng tak mai hian miron chem voi maya kamur chuak ngal veka ka vunta chu bol trek trekin ka tirila khur ti ti tamaya ka hnung loka hian tuwe moding ni mai hian ka hria min uap de uru na boruak po chu vot sur mai karum kong khar ka hong tur te chu ka khur der maya chuta rum kong khar chu ka honga ka tlan lut ta zoka nunglam po hoi chung lo chuan kong khar po chu ka khar zui thuaya ka tukhum le nungjang thla hi azat hian aza chuai mai ani engwanga chu tianga om chunge ka ni ka shelova a malok po in pa ngai takin ka om reng si kha ni a kuma ka mutfel nu po chuan launa chuan min la kian san hau lova hoi po hoi chuak ngam lo chuan ka in lukhup maka ka trimle sung thin engthil bernge ka hlola chu ka hrader mai si lova inti huai sen luin ka handak chuak dek ka engthil danglam ma mu ka nei lo ma se karum kong khar lam chu ka mel thangam der lo maya a chan po karum kong khar pon lama chuan tu emo ding nge hian ka hria mishing pa ngai ni lo ti po ka hre thei chu ka hriat na thazam te hian min hril tlatani karum kong khar lam ka wamel hlek chuan ka trim sunga ka mur le chuai zela lo ka nei ti chu ka in hria enge ka hlola chu ka hre chuang si lo ka om dan chu mak ka te me ma chu tiang chuan ni danga ka om ngai der si lo keima hrim hi hoisen tak te soi tur chi ka ni lem lova ma se pathian khongai na zara he tiang thla le ram hoi tiang rengvel hian lo na min siam nga ye mem lova zan mut na ram hoi story ngai thlak te hi nuam ka ti tlat peka inoi mut nan ber ka mang thin chu tiang chu ka ni dan thin ni ma se la chu mi zana ka om dan chu hriat thiam har sa ka ti in angai na ka shelo le ka zen la chu amutui le ni ti hriat tak hian a hnari thlur renga a ring thai me mai le ngal kamun na bulloka midangan mu ve ti hrengreng tho mai la lo na chuan min kian san hau chung si lova muhil ngam lo chuan ka mu meng kar renga karum kong khar lam ka wa hoi phe piang chuan ka multhi tho le so thin thomeng ma ka hria zeng po ni lova limthla emo thil phe voi tiang reng po ka mulo ma se karum kong khar pon lama chuan tu emo ve quality le karum lam chu ron mel vung thin ti chu chungril lama hian hriat na ka nei tlatani jing lam dar ni pel nu chuan karum pon ding reng nia ka hriat chu akal bota a ka mu ho lo nangin ka chungrila hriat na ka nei ka ti to kha
akal bo nu chuan ka hlo na te pok kiang ngal duak ka ngai ngam takin kamu hil thei ta a atuk ni leng chuan kan ina la oma aruya re chiang to bok nen ati ti pui tlak ta dewa annu pain hau chan bulpui berpo kan she thei ta tuk thon ei lai chuan kanu le pa te chuan an zil ve luama ka pa phei chuan zu hi ho khopa hau po hau na khop mai arfi min rul fim hang thei to ma se anina ho mai chu la tum hau lova zan khat tal ria chu la tuma ka pa poina nor li du bik lova rum ro kan nei thova adu chen chen riak ro se ati liam mai ani chuna chuan in ti fai ka tuma karuma tang chuan bul tanin karum ka phia fai zo chuan kanaw room uma thana ria na room chu phia fai ka tum le a heti lai hian uma thana chu sitting room lama mu in tv en dai kanaw room chung ka lu chiat chu boru ka dang ta zak maya zan lama ka omang bok khan ka om le ta khum noi ka phia lai te chuan ka tu khum le nung jang thla hi azale chuai chuai thina ka mul thi ding le so thin bok chun kho en lai ni a han ti lui ngel ka tumpo chuan ka ti hlei thei der lova ka om rei nu phei chuan ka tha khur ti tamaya uluk lo zeting ka phia chuak rama ruma tang chuan a zuan hian ka zuang chuak ani ber second khat lek po ka om lui thei to thlot lo ani room ka chua san nu thleng po chuan ka diklei thei lova sitting room po phiat fai ta lo chuan ka thian tein lama ka leng bo ta daya tlai e rong bol do na ka ho ta chawani azan ni na po hian zan ma sang bok khan lo na mak tak chuan min tuam le a ka room pon lama chuan tu emo vehicle sek ni mai hian ka ria a chang le ka room kong khar zon taka chuan dingin ka room lam chu aron mel le vung thin amak ka ti ber jok chu mumia si lo hian a om dan a chet vel dan zong chu chiang tak chuan ka hre thei tlatani chumi zan po chuan rei tak thleng mu hil ngam lovin ka om pha jinglam dar ni pela bok kalbo le in ka mu hil ngam ta chawa hetianga kalbo ve le hian ka hlauna te le ka pangmur sung te ka pangbol chiam te chu an re ngal duak zel mai ani zan lamu thalo bok nen jinglama mut ka amang reng viawa kanu chuan choi do na mirong kai thowa ka tho chhuwa chuan uma thana chu mu tur lo om to lo aom na ka han zo chuan kanu chuan jingkar ma deuh taka anupui lo kal thu le anin lampan anin zui phei thu chu min rilta a kalom ril khop mai uma thana thleng hian karap ti to a chan po hetianga ka om tan na hi alo ria zana tang chia khan ani a anin lama ho phei to ti ka riat chuan ka thla po muang de huaya ma se uma thananin lama ho phei zan hian thilmak deuh ka tong le tatlat mai ni chu zan po la rei lo chana ka en chia lo nangin zandar soma pel or chawang kanu te ro chu an mut na rei deuh to a kanu te room hi chaukalam hnaya omani a kan room a in hnai te chiam lo mei chia ma ni la emil hi ka tuipui ve khop maya room a in khung ka khel na samaya chu tianga tui e me ma khel mol lai chuan ka room ep chia kanaw room kong khar kal na chu khoi tu nom ti hria tak hian aron ri tarak maya chuta zoite te hian a in hong chi trat bok kanue mo ka pa mun ni ka ring maya nu ka han ti a min chan mai lo wang chuan ka pa chu ka han ko ve le a ma se min chang chung lo chu tia ka pa ka ko zo rol chuan kanaw rum kong khar chu na deuh tak hian a in khari bur maya ka phu deuh zok nge ka phone ken lai po ka thlau dop mai ka rum pon lama chuan ke pen thom ka rhazui ngal zata chuta zoite te hian rum bang chu aron chum ri dat boka kanaw room le ka room in kar mun ol lai vela chuan a vehicle ni ngei turani a pen ri thlep maya ka khumbula chuan ka ding rana misualan lo lu tani te chu ka ring rum mai ka au chuak don nge don lo ti ka ngai tu lai chuan ka room kong khar chu zoite te hian ron ri deta na deuh tak hian ron chum ri ta bur maya chu vele au chuakin kanu le pa chu ko ngal tuar
hetia karum kong khara ron rik rual deuh thaw hian kanin hnuai lama kan arte chu lo nei ti hriat tak hian anun ai chiam maya ka au thawm nen ar ai thawm awang te chuan kanu chu ron har ni ngei tur ani ka hmingam nong ko chung chuan karum lama chuan alo pheya kanu tong thawm ka hriat rual chuan rang takin room atang chuan ka tlan chuak thuaya kanu chuan in hnuai lam chu en fia thuai te ang ipa la so he tiang thawm beng cheng le ri chuat te hian kai tho zo thlot lo ni so nar bur ngot mai ti le kong ka hona ruala pona chuan a chuak zui nga la kei po chuan ka zui chuak ve ngal zat bok in hnuai ar da na kan zuk thleng chu thilmak deuh mai kan hu chuak tatlat mai kan arin hi tala ingang kal thlap thina tlai lama po kanui na kal nge ti kan hre chiang me ma tala chu chemi lo hian arin kota chu na lo omot maya arin kongka chu lo in hong huawa ka soi fia thiam dan ber chuan tala chu in kal tho si in arin tala vu na tur kan siam thir zai tang chu na thla top ti na ni ber chu arin chung lama la chuan ar ho chun aina sai me ma arin chunga chuan lutin thi le liaman omim bon omim ti vel kan in fia nga la ma se thi le liam pakhat man lo tin kan ar chin chang thra chiang ber tu kanu chuan an kim thap thu chu soi boka mak kan ti dun khop mai ti chuan in chunga chovin cha bi ka han la tala chu hongin kan kal thale thlapa in chunga kan chho san le ta ni hemizan hian karuma po chuan ria chun zom ngam lovin sitting room a kariak tangot maya sitting room a kamut nuwa chuan thom dang lam engma ka hrazui ta lova tui takin kamu hil ve theita chumi zan ti lo chu zandanga thom hriat nuam lo engma om zui ta lova tin lo ber soi tur hre si lova om nuam lo deuh taka ka om po kha are zui ve mai boka kanaw room po chu ka ti zui ta lo anu fea uma than puinen kan ti trumin uma than lo ria lai le anin lama ho zana thom dang lam ka hriat le ka om dan mak sak tak chu ka hrilta chuta chuan uma pui chuan a pasalin dam lai thla nei na sat thu chu min hril ta chawani uma pui chuan a tir lama chuan ka om dan ka soyang chia om thin thu te tuna phei chuan ngaya nei to thu te thleng chuan min hrila anupui a khosak pui ani boka soitur ponga nangyang mai zan hi lo ria chung lek po khan khatiang khop khan ka hlawani uma pui chantur ka ngai tu chuan voisen ka ti khop mai khang thil danglam le thomak sak tak tak kan hriat te kha uma thana dam lai thlang e ni karing ta adam lai thla kha kanin le chevela cham banga amun na thin kanaw ruma khan mut le tum ni miang ka ti taringot mai ani dam lai thla hi an cham bang thei rengem ti ero ka sabi khau lo thung zual kovinama thla kal ka thian thaber le unaw pa ang mai ka en thin ka hmangai em chunga thil thlengani hetianga mi hriat tura han phor chua po hi thil nuam takani hau lova amai ro chu ti sapia lam thil mak en tir na thatak nin ka seloi si ni thil mak soi fial hei theilo hi he khovela hian a thleng to thina a thleng mek zel boka ala thleng le zel tura po ka ngai alo om lam ai mai na lung chiat thlak zok ma rilru khoi veng mai kan khuwa hi thingtlang khuwa rau po among pingpol kan ni ve in malding po zanni kan tling or chawa kholian lo tak kan ni e ti lo chuan thilmak chi sang hian min chen chil ka ti don nge e tiang lampang chanchin soi turi kan nga khop mai rem chang dang te omani chuan kan khuwa thil thleng mak chi sang te po kan lata lang le tura nga yang athupuya lutan tamaila sang ka jakwa somriat pani khuang choi thlai hol vela thil thleng kha ni po chiat thlolai ni nge kanin pian dewa hian ka thian ka kom ngei em unaw ang mai ka en thin ro thua mate an kho save anin hi veng top lama omani anin le kanin inkara hian in pasari vela dinga in pani sak theina tur vel mun ro ka ombok ro thua mate chung kwa hi pangan ni pian pui unaw mei chia pani nein ani hi an mi panei chunani keini unaw ro kan rual ve ang renga
unau zinga po no panglam ni in ro thua manen hian kum khat chuak kan ni a kum khat chuak kan ni pi lama thenom hnai mai om kan ni boka no pangte kan ni lai tangin kanin kop deuh chot mai ani apa pabua saya hi ramwa chal tak sa po kap thei em mani a ro thua ma po hian apa hi chun fu viau maya tlangwal kan riat chho nu phei chuan apa hian a silai hi changto manglo ro thua ma jok hlir hian a hol chuak ka sapelaram chua nuamati eme ma sa pola thei khop maya ama zara sangal sakhi sajuk tiang reng hi chu kan rep ve dal reng mai ani chung rual ti taka kan thlom halak po zau tham hle a kapa hian bu kung hai vu rangai poi mo thin bok nen po chiat po kan bei rei thin viau ani hemi kum hian khuwa tanga hnai te mai thli chem ram chu lotan kan wata khuwa tanga minute somni kalvel chawani a lelang deuh hlirin hna kan thok thin ani zan khat chun lama kanin kom mai maya atuk lama kan thil ti tur te chu kan soi dun vela kei chuan po chiat kan la zo lo thu le mundanga peng thei kalani lo thu te chu ka soya ro thua ma thung chuan po chiat an zo to thu le atuk lam chu sapelaram chua adu thu te soin atuk le lama ero kan hlo thlo miron puya tum thu te chu soi tel boka aram wa tur chungchang chu soi zui puin lo tling ngei turin du sakna ka hlana zandar som pel fe nuwa ka trin san ta chawani atuk lama chuan ke ni u naw ho po lo thlo turin kan thok chuak le tange ya kanu le pa po anon tel ve nge a chanudar ni borvela chuan kan upa ber fa pa roi moi te thian dun chu lo kalin thlolai kan bunglai chu kan bek te zara tang chuan minong ko lo lova bek te zarna lama chuan chovin thil lom je kan an zota roi moi chuan ka thian pa ro thua ma chu kan ina local thu soin pathua ma chuan thingri rumrama sanghal lian deuh ka pa ipatewa ko thoi ula minzu phur pui ro se kanina kalo nga kang kanina kalo om to lo ni chuan thingri rumrama local top sela kumma salama sazo kan channa thei chek kung lian tak thlang lok kha sanghal ka ka na mun chu ni chuta chuan kalo nga kang ti thu hril tur chei minon tira ati tarewa thian paro thua ma chu hlotling ni miang ka ti a kalom ril khop mai kapa te po thilom je ka han hril thuai thuaya kapa po chuan e khai thian ten ngai poi mo cheina nong ko tir wang che ni a nil chi ni nang juk phur pui mol te i thiana zara sanghal sa kan ei le don ti na ni mai lom kal ngal thuai ro alo ngak lel to lu tuang che ati bor bora ka u fa pa hruai moi te ho nen chuan kan in zui ho tanga la man mo deuh taka kal kan ni boka kho chung po kan thleng thuaya in chung ka lu rual chuan ka in siam zui mol mola ka ipte puya sa thaip le ngong kol thuna chua zui mai ka tuma kanin ngak tu ka u nu pui u thangi chuan thingpui sen hang min thlit sak chu ka han in le hra ma u thangi bula chuan ro thua ma chu engti khun ve lang e local ti ka han zota u thangi chuan un rei tak chu la ni lo pindan ka phia fai lai kha nia in chunga poron lu than lo hei kot kai lama kom tarenga elama ron kal hi kala mule hau lova anina la oma ninge yang ti min lo changa tingpui sen hang ka inzo nu chuan ro thua mate in lampan chuan ka phei zui ta a ro thua mate in ka vatlen chuan anu le anaurin tluang chun lo oma rin tluang in ka mela mu rual chuan ehe u ve na te nol chu tu nang huna te eng thil ngai tua ti in min lo bevara keila pek chuan khongai u chu min local san zong ani em lo mo ka han ti tharok ka rin tluang ila chuan hriat thiam lo mel tak hian ka u a thingri rumrama ka wak chuak done tia tuk thua nei kam khana chuak dai to lom enge thil ti tur poi mun nei mi min lo ti le tha maya aram chuak ti te chu ka hriat pui nge lom lotlingin lo ho a sanghal lian je taka pani ome kanina lo kalin roi moi te thian dun chu min ko turin kan lo lama ron tira kanin lama kalo nga kang che ti na ron soi tir thlapalom hei lo tang kalo ho zui thuaya karon phei ve nga la ni hi ina chuan lo la lu thau lo mo ka han tilet ve he ho a chuta ro thua manu nu hruai chuan ve na awama kom ve mole inina chuan thua ma chu lo kal nge amo ti min lo zot ve boka ke po chuan o
uthangi pana munge lom tin shroi moi te thian dun in fiam lai ron tira minong ko honga lom kalo tilet vele thuaya nu shroi te nu fa chu anin melta he ho mai dot ka soi chun ring chia box si lo rin tluang izok chuan ka u chu lo la ho lo shim shim ina hei kanu nen kanom char chara pona kan la chuak lo shim shima lo ho chu ni se hriat om takani a aman mo dewanga kanin ron tlo koi lovin atlang le ngal mayem niang ngo ati zui vong vonga nu hruai thung chuan thuama hian to sualte to ka ni mai lo mo ka ngai tha thei ta ho lo mai enga man mo po ni se kho chunga ron lut to a mani in po tlo lo han om ngot chu ani thei do nim ni aron ti vele boka a mela po amang ang ti le chi ai deuh ti ka hre thei atira chuan rin tluang ngai dan chu ka trom pui ma zoka ma se nu hruai thil soi le chuan ka ngai tu na po ti boi tel ta ngai that lo na ka nei zui ve nga la thil thlen dan vel ka han chut neu neu chuan amak ve bok e mani chuta ke chuan ro thua man asaka na mun nia soi chu zu en fia phot a that tur thu soin kal chuang ngal mai ka tuma nu hruai bok chuan angai that lo thu soi le in min zui ve chu tum tamaya ka thiamang to ka hnemin eng e ma thleng lowang ti chung ka dang thei hra ma in lama chanchin lo ngai ven jok tur chuan ka kalsan thei ta ni thian dang han pun mai tur ka hran lo bok nen mani chuan thingri rum lampan chuan ka kal ta mok moka ro thua mana soina mun thei che kung om na phei chu khuwa tanga dar ka chan ve kal vel zet tur ani a min ti man mo kher mai zan ria chung hun om vela chuan ka thiana soina mun thei che kung om na po chu ka thleng ve ta hlol maya tlan de uli ring ka tlan boka ha po ka ha hle ni thei che kung om na thlang lam hi arama cheng che ang reng khop maya ruizam no ka tamin amuna oi e me ma che sual pal hlau chuan nuna chan theina tur mun ni vek mai leimin na sa tak om to thin na ni bok phim khur takin nu ma thli thlai chung zel chuan ka chuk thata a ka thiana nu ma ni ngei tur po ka muzui ngal thuaya aming chuan ka han kau lo lova chan na ero ka dong lo ama ko pa reng chung chuan ka nu ma mu chu ka chui zui ta zela thei che kung om na tanga lo fing khat vel tura thui ka thlen thlak nu chuan munzol chete lo oma hian sanghal ruang chu ka muta lol maya chol po lo in sa chin diam ka thiana mele ro mu tur om hau lova chu sanghal ruang lo om na bulvela po chuan mihring sul nu pesen sun chu ka mutel bok sanghal ruang lo om na sir lam beldeu hun mai chuan ka mita larang kher mai chumi thlang lam zong chu leimin om na hlui chu nia a oi vut maya chulai mun beldeu lai chu bel chiang ka han thli thlai vela leimin om na chak deuh hleka thangbon piklaya chuan silai ni om tak ka mu fu ta phim khur le man mong reng tak chuan ka chuk thlale hreta ka mu chiang thei ta silai nge ni ka thiana silai ni ngei ka ring bok aming chuan ka han ko tuara ma se chan na reng ka dong chuang lo a thlang lam la chu leimin na hnu ve ka ni a ka thiana chu se suala ni rin na lian tak ka nei zui ta a ka hlau thong nga le me ma a ke chep sualanga nunglama eu thlanga a silai po chu thlawani ka ring ta ber ti chuan ril lu hlau thong tak thin phu dup dup chung chuan leimin chu ka zo thlata a ngai bel tur ting hian nim lo pe deuh sun chu ka mutla zel bok leimin om na mong ka thleng don hnai tia chuan nim buka hian mihring ke ni om tak ka mu fu ta a ka han pan hnai chu mihring ke nge ni ti po ka chiang ta a mel po chiang takin ka mu zui nga la ro thua ma chu awang tan zong deuh koi soi zet hian alo mumeng kur mai ni chu a mai vel chu thi nei nuaya a nar le ka tang po in thisena chuak ti ka hre thei ruizam noka chuan in vet deuh tupa chu chuan alum chu lo dang ding ani ti po ka hre theia amit chu khap ei lova thokla thoto hek lo ka thiana chu a chat thladai to ni arung lo om na thlang lama chuan oi chete thui vak lo la oma among zol ani zui ngal bok mani chawan lak chuale han puak chho chu thil har satak tur ani a kai ngai to boi rei khop mai
ka thiana chu ka lainat lutuk wang ni mo lo na chang po ka shelova ka lunga che me ma tu ma za pa turom hek lo orol chu me wing ka trap hom nge a ril fim ka pu hlei thei box si lo ma ni chau chuan ti ngai no ming ka shelova amit siam sakin ka sa thai ip ken chuan ka khu tu ta zol ko tur chuan ka kal ta nga la ko chung ka han thlen le meu chuan ni tla fel to a ko chung lama ka thian pa che sual dan te arwang ka mu dan vel te chu ka han soya ko chung mi pa om zong deuh tho chu ro thuam arwang zon tur chuan thingri rumram lama kan thok chuak zui le nga la arwang zon chu tuma kan an khoi let vel chu anak nem veilama le adar ding lama silai ka na kan huta a anak nem lam chu ain ka na lam chu ni mela tin ain kap nai hle ni nge yang akor hak te ataksa te chu zen chu na phu dum thot mai ani athi na rei to ti hriat tak hian athi sen chu khang vek to a ataksa po khong vek to nala tol thlu in asilai chu na ma le ma in ka panga khatiang khan tlanglama lumzui ta ni rin omber ma se mani in tipal tur chuan aliam nei na chu amak emem box si ni ama in kap lumani tak tak chuan awan doi hle ti na ni nge yanga midang kuta tur han ti do ni la chumini kher chuan ramwak midang anom kan she box si lo ama le ma in kap ti chu kan pom dan ani taringot mai ani ama le ma in tipala athi nai ma makkati tak berzok chu kanin ro thuam local chu ni uthangi te nu fa ba ka roi moi thian pa than ki ma chuan chiang takin a mela ngei sia arwang han en chuan chomhalam dai to thi ni ti hriat thei si athi sena khang vek to a taksa khong vek to bok kanina local nu thil thleng chu ni se khatiang emem khan arwang kha danglam man lo to pang kanina local hun le asaka na mun ka thlen thlak vel chung hi alo bera dar kar khat vel chawani a arwang om dan enin kanina local nu thil thleng chu ni theilo shim ti chu mi mol ber poin an thathiam ngein karing rindan het tak ka nei ta a ka thiana chuan a thlaron zual ko tir ani karing ta bera chu ngai dan chu kan chung ko poin kan pom dan ani uthangi pei chuan a mela mu chiang boka a lau hle maya khothim nuwa ama injun po zungam lova a in thiar ngam hek lo ka u chuan a kalpui zak reng mai ani makdeu main ka thian pa hi a thla sang ti soi thom vele ro engma ka shelo ani ti in ka puzon pu ve na chuan an tlang wala ya thil ton mak chung chang chumin hril zin konga thil mak tuna kan ngai thlak ho le tur po hi whatsapp lama tanga ka don bok ani a atong tuin minon thon ang chi a hian kan da chuak le thor mai don ani Mizoram chimlam si ha district a khopa khat vombu ka itachi la turin kalkan tuma October ni somni pasari sang ni som pakwa jingkar ma taka kan chuaka kan choina khuwa tak kha kalo chin chia lova ka shetalo cho kan nei khamve le chol khomwang lovin kan tlan zui le nga la kan chuan na motor hi vaiwa ko na mi puloi motor ni in bungro phurna na man ti taka a hlui de urup to a engineero ala thathok khat boka chakpola chak thakop mai lunglei kan thlenga kuwa le meizial vel lein kan ding khomwang le zoka chuta kan din lai chon sana ka han ena tlai lam darli le chan very vel chi ani ti chon kan tlan chun zom le ta a entry min la dang man lo boka kan tlan tlang zela kan tlan tluang ang reng khopa motor lama chian kon lo na kan nei lem lo bok nen zandar korik do na chuan long tlai po kan thleng ta hlol mai kho chung kan tlan lutana ma se thui po kan tlan ma chuan kongpui tlak bala wangin motor kong chun lo danga road block tin lo tar ko mai kongpui pa ngai zo chun zom thein ta hek lo long tlai kho chung lu na tur thawan siam kongpui lai thar lam chu kan zo ngai ta a he kongpui lai thar hi a kong kwalin thui zo ka ma se chu lo kong dang zo tur om to chuang hek lo kongpui lai thar lama chuan kan tlan ta ni long tlai kan chua san meu chuan zandar so mari hnai thuak to zunram thiar tak ngel poin kan ding khomwang to lova
kol chok an thlen le meu chuan zandar som pakhat arivel chia chia zante lo tlai tak zela wang le driver beramut chuat la tawang chuan tlan chun zom lova 0 vela zan tum toi chu kan tum ta ni kol cho le 0 inkar ram hnuai kan tlan lai chuan driver usai chuan zunram thiara rota zunram te kan thiar zo nu chuan zial te kan zu khumuang le te a khokar kong ti taka are thara rai khop mai motor dang han to tur ei pom lo shim tlan le tuma usayan motor tinung le tan chia ti chuan kan chuan na motor bang chu aron ri tabur maya man ruwa eng motak manga vuak ri khi angber usai chuan chabi phoi le vatin tukvera tang chuan tunge a han ti tuara ke chuan ka beka ka torchlight da chu phor chuak sokin ka omna lam tukvera tang chuan motor hnung lam chu ka han chun kwal pupa ma se eng thilma ka mulo usai chuan ka torchlight ken chumin chu saka motor tang chuan a chuka motor hnung lam te chu va en kwal thuaka keiro motora ka lo tom reng thung reilote a chuan ron thulut le thuaya va bakemo valuk velin ron suniang ati taringota motor chu tinung vutin kan tlan zui le ta a kan malu ka kong koi kan tlan chuak chia ti chuan thilmak tak kan hule tatlat mai ni chu kongil pheive kan to a kan malam motor engina chun phak chin chia chuan kong puilai taka hian min hnung chon zongin mi pa le mei chia in kuarial chung hian an lo thu du na an lan dan maya chuan nupa emo in ngai zong emo anang ber zan rei to a khokar konga le ngal chu tianga mei chia le mi pa kong puilai taka in kuarial lo om ringot mai chu thilpa ngai ni hau lo kan motor light eng ti chau lo chu eng dang om lo shima thimjing an lo thureng ti na ni chu anom na kan nai chil viau to ti po chuan che son reng an tum lova motor tlan thom chu shelo ang main konglai taka chuan an thutlat mai ni chu kanin kara patling hlam nga vel ba kom to lowang tia po chuan an la che son ei lova usai chuan engi mun hriat le motor an va hlau lo ve mole chil pher ve kan du mun le ti nang pa chuan hona han met ri tuara keiro ahmalama ka thom hriat to nen ka ngai thate chiam to lo thon ruk na ka nei tlat to ni mi hoi sen tak te soi tur ka ni lo bok nen ka zam ru tlat to a chu tiang lai ram noi konga thimjinga le ngal mi hring pa ngai ni ka ring thei lo top ani mai chu tianga usain hona me rik tak tuara chuan ami pa jok chu ron hoita a mel maya chuan danglam na te chiam ka mulo a mai dunga seya a mai tlang a hriam sai bok amit menga sinde uru mai chu thil danglam chun chu ni mai mit khaplek lo hian min mel rana a mei chia zo ke ro chu aron le hoi ve ho lova chu ti lai chuan ke ni po kan ding top to a chu ta mi pa jok chu tho tua train a mei chia jok po chu kai tho ve a kong sir lama chuan anin son ta a kong thlang lam hoin anin kuaria la anon hoile le to lo ani anom na bulvela chuan eng motor ma kan mulova khuatangin ala tham ve boxi makkati zia chu ka mela lang chua ka ni nge yang usai chuan ka hlo min zo ta phong maya tlangwala pumpa ka hlau han ti bik chu ka du thak ka hlo thua chang ve vatin makkati deuh thu ero ka soitel rama mi pale mei chia kan hu na mun tak hi 0 atang point kilometer som pali ve lai hla ni a ke ngota han kal nan chuan ala hla tham ve viau mai lir thai eng chi man kiang hnaya om bok si lova ke nang kalani nge rin oma kong sir laman in santa ka chuan ke ni point kan tlan pel zui maya tongkam khatte mai kan in belo ti chuan kong ngil zo charin kan malama chuan koi khatalo oma tlemina chodo shet boka chumi koi kan tlan chho mek lai chuan kan malam motor light in a chun phak chin chia chuan kong chak lama tang hian mei chia le mi panon lang le thut mai ni chu kuting kai rial chung hian kong pui chu chak deuh hian anong kan thlavoi maya motor light in a chun chiang boka an mel sir lam chau mu thei mai la kan tlan pel tak te tho khan ni ti ami pa mela le an thom hwak ronga chuan ka hre thei makkati le maya
engtikong ma in mihring pa ngai tan le pel na man kan lo shim shima kan tlan pel don thleng khan ka en reng kha ni sia an che son om reng reng ka shelo tuna la chiang e me min kan ma loka kong nong kan le boxi usai chuan motor chu han break do shroka ke phei chu ka au chuak tur maya thin phu dup dup le khur dat dat chung hian ni chinami te tho khan ni ka han ti chuak phong maya lo na chuam non tuam ngal hlup hlupa ka mul thi po tho tha sang sang viau ani usai chu ka vamel phei thuaya amit menga dik bik lo ti ka hre thei keimang em chu na lau ve lo wanga ma se avun bol chiam po chu ka mu thei tlatani chuta usai chuan engtik lai nge minong kal pelang le anwan chak om em ve mole zan kan thil ton zet chu danglam kher mai aron ti chuak ve a ka lau ti hre chianga a lo om zong min soipui du lo ti ka man thiam ve reng ma se ka lau to tho tho mihring pa ngai ni theilo mihring pa ngai tan motor tlan phak thuom su ram hoi kan tong ani ngei mai ka ti khur der maya usai po chuan thil pa ngai chu ni lo driver tam tak te thil ton ang kan tong ve ni chia hi alo ti sam e thung kong thlang lama chak devin ang kal liam kha ni miawa mu zui turanom lo ma se kan la ding wanga kan thil mu chuan min thong dun viau ni ma na chutia kan din veng lai chuan kan hnung lama chuan chak taka bike lo tlan thom kan reta a kan thla po muang deuh huai mai bike po chu lo tlan nai zelin a thom po chu ring sot viau maya ma se kan motor hnung deuh maya chuan an che sual ti hriat tak khian ari tabur maya mei chena tur tre thom chuan a zui ngal zat bok chuta kan motor tang chuan kan zuang chuak ve a motor hnung lama chuan kan tlan phei thuaya ma se mo mak takani mak tak motor hnung kan va thlen chuan engma reng hmu tur om lo accident nan hu ma po chu engma hmu tur om lo a thim thria pa boruwa ka re em ringot mai ani a thoma tang kha chuan kan motor hnung loka che sual ni mai oma moi khan ni a ma se bike tlu emo mihring na tur tre thom po engma kan thre zui lova are ngal thiap mai ani usai chuan thilom dana man thiam ta ni nge yang motor chunga lut thoi tur chuan min ti a chulai mun chu tlan chua san wat a that thu soi tel boka motor chunga ka lut tur te chu ka panga za chuaya ka trim sung to mai motor kan lu le rual chuan motor po chu tinung ngalin kan tlan chuak zui ta a kongpui kan tlan chuan hu chuan kan malam kong chu riau chum hian lo bo khat chu ka motor light na chun phak chin po a toy ta viau mai riau chum na kan tlan lu tan deuh chia ti chuan khoi tang lo chuak nge ti po hriat lo a ma luka mei chemang ang na tur tre thom kan hriat ang bok kha a lo chuak le ta phut maya a rol poring thakhop mai ka phuzuk nge ni chu tre thom lo chuana chu kan malam nge kan hnung lam kan chak lama tangin nge kan thlang lama tangin ti kan hremiau lova fin fiat tum na po kan nei to lo usai meu po jam cheve le to ni ti chu amit ming le aom da na tangin a hriat thei a khur ve dar daring ka hretel bok kan motor la chu thil rit tak kan phurang mai hian a rit so te me maya kongil pa ngaya po kan tlan trok ani ber man mo to na kalaya metal kongpui thlane ti lo chuan kan motor chu a sot le bau thina a in soi le hlo thin bok usai nen chuan kan in be hau lova ngoi rengin muang chang chuan kan tlan ve bau bawa treu chum zin na kan tlan pel ma zong chuan mei chena tur tre thom chu second som dan vela kan hrengreng bokani nung tol lova malam pan ta na fam chu treu chum zin na po kan tlan pel thei rama treu chum zin na mun kan tlan pel rual chuan au thom kan hriat chu re zui maka kan motor po pa ngai le ngal vek chak takin 0 point lampan chuan kan tlan zui ta a hotel ni nge kan rin ko ta chuan dingin motora kan riak ta topa atuk zinga chuan kan din na bullok chu hotel alo ni tak taka tuk thon kan eita a tuk thon kan ei lai chuan zanlam kan thil ton te chu kan soi chuaka dor nei tunu ber chuan zanlama thil makan ton na mun chu a ma tang dai to a soi neu tam na mun ani thu te kan muang deuh chia mei chia le mi pa kuting kai ria la kong kan te chu an mu fo thin thu min hril ta a
tin motor accident thomang tak te mei china tur khek roi thoman hriat thin thu te thleng chuna soi kai ta zela ka hlau thar le no khop mai usai poina hlau ve hle ni turani chulai mun chu kan holam chuan kho en line kam pal tlang ta ni ka ngai dan mai maya chuan kan mi mu te kha nu pan ni nga khalai muna khan accident tokin an boral tonga an boral na muna nge chuan an thla cham bang ta ni ang tin ngai dan ka siam ve top mai ani tin kha thil kha a hlim chhona khan ka hlau vio ni a anulama phei chuan ka hlau tul tula puloi ne na tang chuan ka bang zui nga la taxi ka khalta dai ani pondum zar kaputon riat zinga pakhat hi atop kharnan mangtaila tha ome hoile thlasang lampang ani chi alova ma se arap thla ke me ma ton riat danglam takani telbok ton riat huang ani angin sang ngor lo po ton riat dang dai po leng vek ani kapu tong ka mangin da chuak le mayang ani le kum chiang faking ga soi thei to ho lo keipo mi panau pang harwang ve tak tual chai rol vel chau kalani chuti lai chon gang khwa chu inza le somnganu fa in chal kan ni a lal ro rel na hnoya kan la oma mase kumpinu sarkar chuan lalna pum hlum chun changa kan lalte ro chuan ko chung en kol nan thok thowa tu boite naw deuh ten rem ve thin kumbul lama chuan gang khwa chuan mei thai nu fanon pem luta kho chak lama tanga local ni nan soi kan lal le khon bol upa te point chu tianga kan khwarun pem chu ti in an lo dong song thak hop maya veng mor lama in mun te pe in khotlang in an chena tur chu an khor pui boka afa pa chu tlangwal pa ngai ni to a mi je thatak tia han soi tur ani lo ko mo bol zonga kho sa thin ayu pa te za na chang she ho lo le no pangjok te kut thlak ching tak thin ram le kut rang e me mai ani a walu pa te po in anung chang le ko sakdan moi lo lutu ka wang chuan voitaman kam khat man hialani kan khuwa kum thum vel chawan kho samanang tia chuan zan khat kholaya leng chuak chu ho tu reng om talova atuk jing tui choi tura kalten tui khur konga arwangan mu chuak tanol maya ataksa amel mai han in reng po chuan nasa taka soi sak le hliamani ti hriat ngoya amai te chu vung ber bura aduk thlek thluk boka alandan maya chuan soi sakron ninge ina hriat tha tum rengen ni a ti palwang ti ero hriat har savio maya aha po bal nuala riam thlak na nu ma ero ataksa chuan mu tur om lova kutlonga soi saklum nge ni ti lang chiang hle te chuan chumini lala chuan arwang chu thlan muala phumani zui ta ni arilara afa panei chun patel lova choi tlei tol thi na chuan anu chu ngong na sa hle maya afa pa that tu te chu tu tengen ni in puang turin kholai dunga te aw wak thina hun tiama siama chumi chunga fa pathat tu te chuan an thil ti sual chun pon chualo chuan khotlang in chiat na rap thlak tak kan to tur thu chu a chuna zanin aw pui chiam thina zan lama thil thleng ani mio wangin afa pathat tu te chu tu tengen ni a hriat thei bok si lo zantin kholai dunga mei cherne na awa hun tiama ral tep to thu le afa pathat tu te chu in puang mai turin ange na atop lama phei chuan angai dam vek tur thu thlengin aw chhuwa puya ma se tu ma chuan ke ka ni ti in anin puang ta chuang lo ani an ma ni chunin hrenge yanga ma se lal le upa te ba ka khotlang mi pui te chuan tu te nge afa pa that tu chu kan hremyo lova afa pathi zan hian kho chunga in sual boi thomeng ma hriat tur ombok si lo anu hun tiama zo ni chuan jingkar ma taka thova anin kotlang bana chuan pondu mazar chuaka an thenom te ho chuan a chet dan chu mu nom thlir hian an lo thlira chuta pizaveli chuan doilani om tak cham phualin a chang le trap faya du to ka cham phuala ti zo nu chuan ka fa pa that tu ten pon ma chu he pundum hi zara ni renganga he pondum ka zar chung chu he khuwa tang hian ni tin ruang pakhata chuak ziang ka pondum zar hi midang in lo seng ma ula ziom lowang ke main ka seng chawin chu thil chu re theido na ni ma se ka fa pa that tu ten in pon ma chu ka seng lowang atita a
atira chuan mi te chuan an nui san mai maya Pizam Valley thil ti chu enga man ngai sak lo ma se atuk zinga tang chuan thil mak tak kan khua thleng zui zat tamai ni chu venglu lama om puro siama chu an kai tho zo lo tlat maya natlok na po nei ho lovin kan thla liam ta a chu tiang zel chuan atu ka po venglai lama mi no pangse en rual vel tur thuam loi chu amu hlum ve ringot boka ni thum chung lekin kan khua tang chuan natlok na nei ho lo rong pathum chu a chuak ta der mai ni chu ta zet zong Pizam Valley thil ti chu fiam thu mai ani lo ti kan hre chiang tak khop mai tu mai po chuan Pizam Valley chun hlau em veka atuama kan thlamwang theilo atuk jing ni chuak chu kan mule lawangem tu man kan chiangam to lo chu chuan min ti thlaphang vek hlomani lal le upa te pon mang angta a Pizam Valley na chuan lengin apon dum zar chu seng turin an ngen chiama patling then khat phei chuan an lo seng sak mi maya ma se Pizam Valley chuan a fa pathat tu te a hriat chuah ma chu senga tum lo ti chuan a soilok to angein anilina po chuan ruang chuak le ta a amana seng lo chuan omzia om lo tur thu kha soi to a thleng dik tange ni chu aninga na niruk na thleng chuan ni tin kanin vuiliam tareng maya lusun mang angtra na in ngang khua chu khat zo ta thi na tur tu chung ko then khat te la chuan thin rimin Pizam Valley chun tonga kutte pon thlak hial maya tha ten vau boka Pizam Valley la chuan min that po ni ula he an chia hi re to don chuang lo ati mai sia han ti le chuan turawang tak her mai ti chuan la le khon bol upa te beidong chuan khotlang mi pui te chu ko khomin afa pathat tu te chu in puang mai turin anginin nan ngen ta top maya chu chuan ra tha chuan nge yang chu mi jana la chuan tlangwal pathum manin puang ta a Pizam Valley ne na ngai daman dil boka makdeu mai hian Pizam Valley po chuan lo ngai dam ve mai boka apon dum zar po chu ama nge chuan a seng ta ni chumi tu ka tang chuan thi na pa ngai lo thleng mek chu top zui nga la thin thi le thlamwangin kan mu ve le theita he thil thleng mak zia hi voin thleng po hian kalangai tu fo thin kan chung kwa bi ka tu ma thi kanom ve lo te kha pathian kai hroina le ven him na liau nin ka hria Pizam Valley khan do yeng mu tak chu thiam ve ni ti po athil ti dana le athlendik dana khana hriat hle a kho chak doi kan ti mai ho hi rin phak bakin a chakin thilalo ti theizek mai ponduma zar chung hi niruk chawani a natlok na nei ho lovin ruang paruk a chuak manani afa pa thattu tlangwal pathum te po hi tuna chun an thivek to a an hming ro ka soilang lo mayanga khati hun lai mi thi te kha atlang puin kum upalam vekan ni a naupang pakhata tel ve a Pizam Valley doi wanga thingen ni nga an thi hun tura pathian ruat sa thilin nang fu mai ni ta ang ni tin ruang han chuak zet kha zong arap thlak dan kha soifia ngai na po om lo hiala tin kan kholui hi tuna chun kan ro san to a ramboi soi khom lai khan ko thenom lama soi khom kan ni a chung ko tam jok chule to lovin soi khom na lama anin beng bel zui ta a ale le te po reilo te a in pem san zau zavin arau san nani ta ni kini chung ko po soi khom na lama in beng bel zinga kan tela arau san ani kum tak le tu te chung ko nge om nung ber ti po kan hre zui ta lawani ti in kan khua le che vela thil thleng mak te kan khua hi khuangli Falam district a omania Falam atang hian kilometer som pani vela hla ni khote takte mai kan ni a in malding po somnga kan tling ot chawa kan khua te chu thusan kan ram kha thalo e me ma chu wang chuan khodanga pem chuak khan tam reng bokani khatiang thil thlen hun lai vel kumsang ka zakwa somkwa pani le sang ka zakwa somkwa pathumin karvel phei kha chuan motor hi kan khua hian lo la lut lo shim shima motor kong pui lai sa chu om ve bok ma se uluk taka lai le en kol that ani lo bok nen driver te kha an tlan ngam lo ani ber
a hun le ni tak ka chin chia thlap lem lo bok nen ka chiang ta lo tum khat chu kan ko ran baptis ko ran chuan khom pui kan nei don na sun thla khoi nan dong don nge a kal turing ka in bua sai ve na sak khop maya ming te po ka zia tir ve a ka u nu pui naw pom lai mek po akal chak ve kher mai ka u ne na handil chuan ka u chuan naw pom ni boxi a akal ve man don boxi lo nakinai boi pha lu tukang midang tan har san nai thlen mai mayang tun tum chu kal ri lo mai ro alo ti a ma se an nu chuan anai te pon kal don thowa puan sin tur le thom nu hak thak tur lek chumin ken sak thei don thowa naw pom wang mai mai ka boi em lo wang ati tlat mai si a chuti na na chuti in ka u po chuan khom pui chim tura kal chu phal sak ve ta ni zir top nia sun thla khopan chuan kan chuak ta a zan rei hun ma devin kan thlenga thlenin te ti fel zung zung in thlen ina kan in ngat ta thap mai hemi zana tang hian in khom om nga la khoti na tang kal ho te chuan in ti siak na chi sang sang kan nei boka in rin ni leng chuan bek in lama hun kan manga pathian ni lama po chu ti tho pathian ni zan ti lo hun dang zonga chuan in ti siak na kan nei renga zai pol in ti siak te bible chang in soi siak te bible quiz te nen lam a om ve ve kani in khom kan ni e ti lo chuan ka u fa pa chu kan thut na bulami te chuan an lom hle maya ama chum thaina khat muk mai si a anu poina pom han meu lo khodang mi kan thut pui te chuan anin pom chok chen mai ani Sunday zan in khom pui tiak zan thleng chuan kan mo nu po chuan kan no te chu a in khom pui ve renga in khom chung in a trap ngai meu lova a han tra ve deuh po in anu in hute pe thuaya atlei chun zom vele mai zela ama thil dang lam eng ma om lova atuk zinga po chuan dam takin a thowa jing choi khama sun thlakhuwa po kan chua san ta ni sun thla le rel sing kho in kar kan tlan lai chuan kan note mutui lai chu aron trap ta vak vak maya kan nom na tak chu rel sing kho tang poina hlawak to lo anu chuan a thiamang tok tok in han thlema midang ho po chuan kan lo thlem na sa a ma se a trap chu bang du ta ho lova atal ar reng boka atuya halani te churingin anu chuan hute te chu han pe a ma se hute te chu a hne thadu der lo maya orol top top in a trap nge ka a tra na sat lu ta wang chuan a mai po chu duk ta hial mai anu mang ang ti ngai na shelo chuan a han tra pui le ringot thina boite nai nem ni khoilai nge na ti na bemol mola adul anung jang le ke chu han zut vela omzia nei thei si lo bana ne kin a trapor sau sawa midang in han pom chok kan tumla chuan a du der mai si lova a ke te chu leng or ora a trap o chang ta hial maya a taksa kan mu thei maya chuan thil dang lam eng ma mu tur om lova a pum te chu kan han chul sak ve a pum po por lova a normal ve kani ke ani ber po chuan ka pom chok thei der lova midang in poman tum phei chuan a trap war sau zela amak po kan tilom khop mai kan no te hi fel e mem thina mi du lo anei ngai lo shim shima a mu ngai ho lo pon an pom thei zel thina ni kan shoi tu te ho chuan min tha thiam khop maya a kha to kin cholan rot reng boka zoi muanga in chom bek bekin tlai thin don ruaya kan khuwa po chu kan lut ve ta kho chung kan lu nu chuan midang ho chuan anin lama min hon san ta veka keile kan mo nu chu anin lampanin kangkal thunga ka soi mai ho lo tur chu ka u te hin indang to ni chutia kan khuwa kan thlen nu po chuan kan no te chu la tra parenga ma se a o chuak thei to manglo a tra na sat e ma wangin o chang vek to a ka u chuan an nu trap deuh par le an no te trap ngik fai lo mu chuan thilom ziamin lo zot thuaya ke chuan thilom zia chu ko lo soi zung zunga a thin rim tak her mai an fama saber lo ni bok nen chu tianga chan hriat tur om si lova rel sing kholu ma tanga kan khotlenga trap ti han hriat phei chuan a fa pa khongai luata an nu chu hau ta chiama kal lo mai ro nawa se ne mai ka timol mol che ni lom ni kha tiang no sen kalpo la kal thei lo thu thei trok tu nu in nge khom puya kal pui ngai pianga pa han ron thoi ro kal rang ro ti na vin tuara
ama berpo chu mang angti hai rual lovin in chung dunga chuan a vei thuak ka ka u thin rim mai sen chu to ngam bi khek lo le papianga te in lampan chuan kan in zui chho le ta a papianga polo om lava kan note om dan te chu soin kan en tir ta a papianga chu mardek thiam kan tiang chi hi ni kan note taksa chu handek vela engma hre thei bok si lo ti ngai na taksha bi khek lo le rang taka falam hospital kalpui thoi tur chuan min lo hril ta a toy zong in soi to mai la ti chuan papianga thuro nang chuan chumi zan la chuan kan note chu falam hospital kan kalpui ta a hospital kan thlen meu hi chuan kan note chu ni khuwa hre to lo shima ala thove sham chawani falam doctor po chuan kan serious zia hre in man mo tak chuan lo che zunga kan note pon check zui nga la atak sapon lam chun han en masa a nan naing ma nei lova apuman han check sak le chule kan note thin chu lo hek huam mai ti chun mu chuak ta doctor chuan rang taka ka ute nu pa chu ko ngalin an note nat dan dik tak chu hril ta a in note nat na hi dam chua pui chi ni lo shim a thin hi eng nat na shik berin nge ei ral ka shelo a thin zong a chevek to ni keini chuan eng kol ngai na reng kan shelova a cha thla khun nga top ani mai alo ti a doctor berin chu tianga ti ta ka chuan beidonga tra hom bak ti thei kan nei talo ti chuan a zan la chuan kan kholama kan let pui le ta a chumi tuk jing ni chuwa ma chuan a boral tange nge ni note thi dana chuan kan mo nu chung te ngai chu tha thei ta reng lo maya khom pui kan kalpui atang chin kha tiang thil kha thlenga ni boxi a chui chian nge en tum ta a an chui chiang ta reng boka sun thla khuwa thleng chuan an vakala chu tan thil wa mu chuwa chu ni amak kan ti le ra phla kan ti mem chu ni sun thla khuwa mi pakhat chuan ang khuwa chuan Christian ni velo sa khodang bia chung ko pakhatan nula chuan nama nei thu lo hril ta a tun ma po in an khuwa no pang eng muzat thina lo ei sak to dan te thleng chuan alo hril fai ta veka chu nula chuan note na zong chu se du big lova note mel tha le duom chum tha tak te mu chuan a ot em thina a thi ka wangin a se sak ta thina ni atira chuan khomi puite chuan an hre mai big lova an hria chuan hu chuan khomi pui thin rim chuan putte hial thlakin an zil ta a khuwa tanga hno chua ten vau boka chuta chin chu an khuwa no pangte chu khoi ngam to lova kan mo nu khan kan no te kha khom puya kalpuin mi te khan an lom e ma in khom lai poin an pom luai reng mai ni kha chu nam nei nula po chuan kan no te chu lo mu ve in min suwa sam sakta ni berina langa an khomi then khatte soidan chuan chu nam nei nu chuan puitling khoi ve ngai lova no sen kalpo la kal theilo tongpo la tong theilo ho chau a khoi thina i sikna wangin note du om deuh mu chuan a se sak tamai thin ni nan soi an chung kwa shim hi man lai kan pi le pute hun lai anga thing bullung bul bia an la ni a sun thlakhuwa hian an ni chung kwa ti chau lo chu Christian an ni vek to nge a chu ti chung po chuan an sa khuwa chun la kal san du lova an fanu nula in namalo nei ta po hi a om viawani tunlai tongkam takin han soila ram hoi be thinan ni ti na ni ber chu fin fiat na tak eng ma om chuang hek lo le ke ni chung chu kan ngoi liam taringota kan mo nu chung te ro an lunga oi thei thak lova chu nam nei nu ti na tur chuan doi thiam roi te hialan tuma eng tiang takin nge che tan lak zel te ro ka hriat pui vek talawani tuna kan soile tur hi chu no pangkan ni lai thil thlenga ni a mi pa no pang piang te chunga thil thleng mak chan chin ani vele thung don ani chuti lai chuan kei po kum som le pathum ka ni ve to a piang te ho nen hian kum khat chuak kan ni nge a kan khuwa hi in som nga bor vel chawni ka ti to kha kan ei zon na pui ber po lo nei ani maya tu ma kho saksang fal le han kho sa thei u chuak kan om lova tuna chanchin kan soi tur ber piang te chung kwa po hian sakor enge moza tan neya piang te u te ho chuan bu seng wang lain in hlo bu phur tur zongin an sakor te chu mizoram an shwai thina chu chun eizon na ber pakhatani
trum khat chu piangte le thiante aka zen no pangdang te ho nen an bang la bulvela sakor veng turin an kala no pangrual vek an ni a piangte chu a upa berani ome an bang la thlang lama hian lui lian vak lo luang bok chutia sakor veng an kal chu chuna lo ni chuan ni sabok nen luman ti hlom hle a an bang la thlang lui te a chuan insil thandai turin an kal ta a luian zu thlen chuan an cheng zui bor bora tok fang chu tiang an chen nu chuan piangte chuan horot ta a sakor roi turan vakal chuan an sakor pakhat chuan amal puya lo khen sak lo maya ma se na ti em hran lo ti chuan an sakor te po chu khuan khal hota a zan lo ni chuan amal pui chu vung lian to hle maya mak deuh mai hian kut pha hlai tak ziang deuh hi amal puya chuan lang kula a central mai boka ngai that lo na chang pon se chuang lova dam vele mai turan ngai ani ma se ni ni han liam le meu chuan piangte ke chu vung na sa tamaya amal puya tanga ke mor thleng chuan a vung mar pot maya kalpo kal thalei thei to lo na ti me ma a khuate ti sikhial to anu le pate mang ang chuan falam dam do in pan pui mai chun du ta a chung ko in ron khomin khotlang roi tu te po chan chin kim changan hril boka a chan po kan khuwa hi motor tlo po lo ani kan ti to kha falam dam do in pan tur chuan ke vek kalanga yani piangte ber chu ke hankal thei chi zia jang ni hek lo khotlang roi tu te chuan falam dam do in adam lo zon tur om thu chu anon puang ta a tlangwal eng moza tin piangte chu falam dam do in lampan in an zon ta ni chung hun lai chuan falam dam do ina chuan specialist doctor akui a oma akui chu doctor thiam tak mi te poin an fak eme mani doctor akui chuan piangte ke chu han en wanga tuin nge chu tiang fakau kutlak tina zot tamau maya ma se piangte chuan tu man kutan thlak lo thu le an sakor pakhatina khenna ni thu shilta a atir phei chuan na ti em lo thu te chu shil tel boka doctor akuya ve thung chuan sakor khen wang mai main he tiang hian om theilo aru pot liak lova ike hi vung mar vek ani ber hi nidanga kan soi thale don nia ti in dam lo dang en tur chuan kal sana atuk zinga chuan doctor akui chuan rong kan le tange ya chuti fakova piangte ke vung na sa chu makati thu chu soi chuak le tange nge a ke vung lam chu chet po ti che thei to lo hi ala piangte chu mel ran ranin sakorina khen ma che hian tuin cheng tiro a ti tamaya piangte po chuan an chen ngei thu chuan lo chang ve thuaya doctor akui chuan engkim ka shevek to khamini tuin chen na huna khan mitain mu theilo ram huain cheng ve a tuin zun ru rual khan midang jong chun chuak veka pakhatero chuak ve du lovin tui chunga khana om renga in mu thei meu lo wangin a om ti point she lo ani in beng chen ema wang le in keleng velin tlo fu fo wang khana thin rim me ma imal puya khana beng ta che a nangma khera ben chan che po au pa berle lian berini wangani ti na shil ta a piangte chungte ho chuan makan ti kher mai han oi lo ngot don se piangte mal puya kut pha lian taka ben na nu mang tak mu tur om boksi doctor akui chuan thei top chuin haneng kol ve bok ma sela ma so na reng mu tur om lova ana chu zual tul maya achung te beidong chuan khuanon let puile tangot maya ni hetia khuanon let le nu thakhat chuang ma tur chu khum betin na zuita a konga chin hnuailam chu a ti che thei to lo shim shima a ke chuna ti thei em ma a trap tlaiwa thak mai thin a thi don nai tak taka phei chuan a ke vung chu puak ke a ti sen duk khei khui le samjai sei pui hi a chuak tewan ti nge doctor a queen piangte na daning ki malo shevek mai kha makkan ti hlom em ma then khat phei chuan ram hoi zol ve thoni ten ring hiala piangte na in ti na dana soipo khan sakor khen wang mai ni lovin ram hoi thil ti ni thu lo shil ngal kha ni a chu mai ni lo tuyen chen thleng khan lo shevek maya piangte chungte lainan shil der mai si lo kan khuwa mi tam tak phei chuan doctor a kui chu an tri pha nge ni
piang te thi ma deuh hian Sunday school laman zirtir tu nu chuan avak kana a ho don chuan adam le thuai tur thu hril tel hra ma an zirtir tu nu ho nu chuan piang te chuan nga tinge kan zirtir tu nu kha ni dam le don min ti kha tiang thu ka tu man min hril to su dam do in po beidong kan chua san to ni hi kadam to don lo kana hi zual zela ka tur zo lo trep to ni ti in achung te bula ril runa tak le beidong takin trap zai zai chung hian a soya a khongai thlak tak zetani ti chuan a soyang ngei chuan an zirtir tu nuina tlo tanga ni ni na chuan boral zui tamai rengani piangte te thlam sira hian si pakhata oma in turin an choi thina piangte beng turam huai po kha chu sia cheng chu ni nge ti in khomi puiten si po chu leivungin an chil ta vek nge ni ngai thatu ten tu nang laya chu tiangin ram hoi na thorap thlak chu thleng thei donim ni pointi mai theya ma se a thleng miau si tin kan kho chung chang tlem han jep tel le lokila man lai pi le pu te lo din to kho hlui tak le ma sang atang to a ram hoi na tho chi sang sang soi tur tam em na mun ani a chanchin ngai nom tak tak po nga le khodanga pem chuak te chu om ve bok thin ma se vo in thleng hian lo lum tok chun la om ve renga keini chuan kan hre ve phak chi lova kanu hian an no pan lai chanchin min hril dan chuan kho chunga misual om thadu lo ho chu khotlang hroi tu ten phuar betin an kot chuan wada thina ram hoin an lo soi sa a an au khek roi mai thin an ti atuk zinga khotlang hroi tu ten an va hruai le a an nun an sim mak zelan ti bok heng chau lo po hi thilmak tak soi tur kala nei nuala lubung thlok kan tiang chi te zun hin dot kan tiang chi te po soi tur om nuala tuna tan chuan hemi pahnia hian du tok mai la rem chang danga omani chuan kan la soi le don nia ti in hana chuan an khuale che vela ram hoi na tho then khat min hrila ram hoi te thil ti theina po hi lo sang ve le ni ti lang chiang hle o me kapa ton hriat ama sa in kapa te ka soi tur hi min hring tu kapa tak ni lovin kanu nau pasalania kanu u le nau te pasal ho hi chu pa tingang ko mai thina ni mi panau pang mai ani laya thil ton ani a tin he thil ton hi a hun lai chuan han hlau wak ngai na shelova makero ti ve me mani ama tong ka mang hian da chuak le top mai la he thil ka ton lai hian kum som pathum mi ka ni ve to a tu khat chu ka pai na thing toy put na ka kal pe ve le ve lo min zota sawa ka ve pa thei do na wang ka lo phur na samaya tuk thon ei khama chuan ka pa nen thing toy putur chuan kan chuak ta a kan put na tur mun hi dar kar chan ve kal vel zetani a hot lai wak tum lo mai la mi pano pang ka tel ve miu si a ka pa chuan chotle ma zonga bok hra mani muang chang lu tuk lovin kan kala kalkonga chuan sawa ka ve pa zela ka pa chuan ding meu hian min lo ko le nge thina kalpa chuan kalkonga khomuang to lo tur le kan thing toy sana tura chuan sawan tam thu soi pa mol mola ka pa thu soi chu zomin kalkonga chuan sawa ka ve khomuang talova kan thing toy sana mun tur kan thlen chuan ka pa soyang ngei chuan sawan lo tam em maya nuam ka ti in ka phur ma thing toy sa lam reng alang to lo sawa chu ka ve zui ta daya kan thing toy sa na thlang loka hian lui pakhat darnam luian ti chu luanga ka paina thing toy putura sa molmol lai chuan ke chu darnam lui pan chuan sawa ka lo ve thlazela ka pa chuan thoma nei renga wangin abula ka omreng chuan engma ka per thladon lo ti ka hre chiang ve mani ka omna thlang lamara tlan kung chu sawarwal khathian an tlana an thompo thanak nak hle a ra tlan kung omna ka thleng trep to ti chuan thok le khata sawarwal te chu lo nei ang mai hian an thlok dar ta chum maya ka hril hai lu tuk chu ka hoilol ringot mai chu tia ngai na hrelo zeta ka omna thlang lam ka hoi thlak lai chuan mi panau pang keimang rual vel tho tur thlang lama chuk thlanul nul chu ka zuk muta a hanau mai ka han tuma a mel ka musi lova tunge ni ka shebok si lo ka ang zo man na a ka kole du talo ni
chutia ka en ring lai chuan apil bo zui ve mai boka ma se thom dang ka hre zui le zat thlang lama tang boka lo chuak ani thingsat rikar kar thom ani a ka pala ka omna chak lama om ti ka hre chianga thingtoi putura kal midang anom ve niang tiin ka ngai tua tangota lona chang po ka hrelo nara tlan kung hnuya chuan ngoi reng hian ka thu a savarwalan lo kal le thuai ka ringa ma se minit nga chuang ma ka thut ngoi wang nu po chuan ron kal le ti reng an nei to lova chuta chapa kasir lama chuan thom dang lo chuak le ta a patling rum hum le thori hul thomani ka soi fia thiam dan chuan tu emo athil phur ritati wanga thohul hi angka tiber thom lo chuana chuka pia mai ani wangin alo chua mai chuka ringa kalo en ringa thom po chuan ron hai ve zela a thomero mishing thomatan chuan an nama mai moti thei chuta ka mu phak china thingkung te chu soi tu no mang mai hian in soi ta luai maya thlila chu thoder mai si lo mautela chu man ruwa engemaw hmanga vuak ang mai hian a puak ri pop bok a thom hriat tur hnai vai viau si kha ron chuak tur reng a om talova chuta zet chuan lona chang ka hretan ta a ram huai ani ngei ringin ka pa omna lama chuan ka tlan chho thuaya ka thin phu po rang khop mai ka pa omna ka han thlen chho chuan ka pa poina thing put tur chu du tok lo sat nga to in ram hrui na lo tel me ka kamit menga hlo ka nei ani ti hre thiam ani ma na engei mu engthil ngei hlo kongei sawa per thlak te chu ti in min lo zot thuaya kei po chuan ka thil ton chu ka hril fai ta veka ka hlo thu po ka soi tel rama ka pa chuan henglai ram te chu midang poina thing le ma on lak na mun ber ani a midang kal ve pon om ani ma na kei lai neng thoma ka lo hre ve le nem alo ti sam eta engma po soi to lo chuan ka pa thil ti na kianga chuan ka thungoi takar mai ani a thing toi put tura ton fel nu chuan ka pa chuan iri la tram to em kan ho thei chu ni to maya hei cho kan fun ve ting tang si a luya khon kan zu fak don em ni ang a han ti a ka pa in cho fun thu soi rual chuan karil tram zia ka hre chuak ve zata ti chuan darnam luya cha chun fak tur chuan kan in zui thlata ni darnam lui po chu kan po thlathuaya tuilo tam vak lo bok nen ka pa chuan kan thlang dewa lungphek lai ve ang reng tak chumin ko mu in huta khon kan fak don nia ti in lungphek omna lam chu kan panta a amun kan zuk thlen chuan rin ai da in chu lung chu lo lian na a phek a lai tha em boka lungchunga chuan lon kain thut mun te kan rema thanglam ka han hoi thlak chuan kanomna thlang loka chuan lian ve ang reng tak dum de urui mai hi lo om reng maya hanin mai po chuan a thu mele me ma adum de urui chuan a tira pom hle boka lui tui ti tham luang si lo kha chulia ero chuan tu tam me ma atling khat piau mai ani kapa chuan ka ril ru hriani om tak hian i hlau deuh mi aron ti thut maya ka phuna sangei mai min nui suk pa chuan chuli dum kuk mai chanchin chu heti hian min hrilta a khuli khu aminga li sum kan ti mai thina ka hriat ve china hian voi khat ma tui khu liam ngai lova akang ngai hek lova ma se a tui khu fim ngai lova ni pui kholum ber lai po in a tui khu vot em reng mai ani voi khat chui pian ma deuh hian kan khotlangwal pahni chakai chit te chuan heli chungzon lo eng deuh pup hin hu fu a en fia tuman pan thlak nak chuan patling na tur rum kok thom te nutling trap roi thom te le naupang nui ker thom ten hre tamaya tin fur tuilen lai tuiluang ri hum thom te pon hre tel bokani ome a hmuna po en chiangam lovin an kirsan le tangot mai ani hemi nu po hian darnam luyakal te chuan helia hian thil mak le danglam tak takan huinan hre zeu zewa mi panau pang mit mu nei lo doldang em mai tuilo chenglai ten hu thina ni ome atong in ti zong te hian an soi chuak vek kher lo bok nen riat kim vek sen po ni lova tun hnuwa ero chuan chu tianga soi le riat tur om to ngai lo ani te in choka nei pa chuan a soi mela ka pa thu min hril chungai nom ka tingang maya
chobar thul thak khopin kalo ngai thla ara pompo ka tilek lek mai chote ka nei kham nu chuan ka pa english sumati chu amuna en chian ka chak tatlat peka ka pa ne na chuan amuna en fia ka chak thu chu ka soi chuak tange nge a ka pa po chuan i du le zu en fia la ma se ali kha nei lutuk lo la i chi sual palange i lo chho huna kan ho to don nia ati a lisum en fia tu chuan ka chuk zui tanga la ka pa ero mezial zu in cho chhun kan fak na lunglai tak chunga chuan alo thu tluang ar thung muang chang ka pan thlazela lo na chang po ka shelova a mun ka zuk thleng chu karin ai dai na lo thuk mela tin a pian mang po a mingan phua chanang takin sumang tak le ni likama chuan ka ding ang ren ro na limong mu tum chuan uluk fe hian kan thlek deuh wanga ka kun dak boka chuta mak deuh mai hian limong dum tak deuh chin atang chuan mihring hian min lo bi ve ang chia hian ka zuk muta thlat maya ka mu chiang lu tuk thlat patling mel dang be buile mit pong chuak pur hian min lo mel ve reng mai ni chu ka te chuak thota ka thlok lo chau hi ni ber maya ka kang zok nge ka tha kur ngal zoi ya tlema Julia chuan ka tlalut lo chau ani ka pa na lam chu hoi chhovin ka pa chu ko zui tuara tui chunga chuan mihring ka hmu thu soin rang takalo chuk thoi tur chuan ka han ti a ka pa po chuan ka dan le mel maya dot ka soi lo ni ti hre thiam ani nge yang rang takin ka na lam pan chuan ron tlan thlalok loka ka na po chu ron thleng chop chil ve maya ama loka ka dinna chuan avading ve a uluk deuh chuan limong chu han thlek ve a chuta aron dingil ngal zot mai tiro ho thuayang inun min ngai tu lutuk to ang ti le min kaya ruala limonga chuan enge mu ve eng ma soilo a thinglak na kan thlen chho chuan a puzui nola cholpo chol khomong lo chuan kholam paning gangkal zui ta a heta thil mu hi in kan thlen nuwa chaw soi chuak nge a ka hlawarina wangin engma soi chuak du lo ni khatia tui chunga zuk bi khan limong ang taka zuk mudeu ruaya chiang zo ka han in le chuan limong ozo nga lo ni lova a mu phak chin tui chunga chuan keima nge hian lo mel ve kar mai ni chu aban vai na lo nui vurvura ka pa ngai thalo chuan ka chunga thil thalo taka thleng do na nga in arang in khalai mun atang khan kalson puita ni heli hian huai nei rengem ti chiang takin gan shebik lova kan thil mu te ro khachu thil mak ti lo ruala ni om love ti in ramnun moye chuan pa ne nan ton hria chumin shil puk huai nei area thu tuna kan ngai thla khau tur hi kapi thian pa ton hria tani vele thung do na kapi te hi manipur lam min ni a kapi thian pa pu chuna te chung kwa phe hi chu manipur an la kho sarenga mizoram an lo jin tumin kan inan thlenga chuta chuan he thil ton hi min shilta a tuna ama tong ka manginda chuak le mayang sangkha zakwa somkwa paruk kuma thil thleng kha ni a mani in fak thu hla ni lo se pachim lim ve tak eng thil po felfai takati deuh thlap mi ka ni a tin thil dang dai deuh thil ni phung pa ngai lo deuh ka ton chang te ka hun ton ro pui deuh te hi zia ka chin chia deuh thlap thin mi ka ni a tuna hian alo tangkai zia ka mu chho me ka ni tuna kan soi tur bi khi keima chawaka ton ani lova ka thian te pani hau khu male hlun sanga te ho ne na kan ton ani a ani le thla le kum chenin ziakin kalo chin chi athlapa July thla chon hulam ro tui tam wang lai takani tarik ni somni le pathum ni in thotran ni nge a hemini hian jingkar tangin ro sur seng renga tuk thon ei kham nuwa phei chuan sur nem to takani lo thlo tu lai takni ma se khom dan in zirmiau hek lo le keini nu pa po fe chua zai re lovin ina kanom taringota kan fa te ho po tu ma school ka en om lova dar som pakhatarin hai thuak to ang tia chuan thenom pa hau khu ma chu lo leng lutin kan khuwa thil thleng chu minun shil theta ni kan khuwa hi inzan hi nu fa vela in chal kan ni a Manipur district ni in lusei chung kwa hi in somnga borvel kan ni a
mấy tây chung quân tam bera vài phây trong mang chung của ing mu za tan ve bok nam sang sang le mi je sang sang khom ni mai la chia thata kanin lom dial la pui ngai in le kan pui tla nga khoin lungrual tak tia soi thei kan ni ome veng mor lama hian mei thai pakhat sana tombi tenu fathum hin khosa ve a fanu chu ibema kan ti mai thina ibema ti omzia chu lu sei tonga ma mi ti na hi ni mai a fa pa mi panau pang chu chan tingang ko mai thina lamka tanga ron pem lut ni in mei tei chung kon ni a sana tombi fanu ibema chu nula heitling le mel thatak ani a ma se mi pa ngai phazan lo thung an thenom te soidan chuan doi at ni nan soi thina ma nia phun muar te nui war te chinga achang phei chuan kholaya hian saruak vekin atlan kual vaka insual pui nei ang mai hian alum kuala boruak te chu nek pop mai thina ni ama mel thaina vunanal si a leitling zoi takani bok nen uyom takhi nirngota mi pa ngai phak miu lo wang chuan tu man nei tinan tin lova no panglam phei chuan an hlau hle thin a chan po no pang hi sha te mem thina ni chumi jingka ru phing phisiau seng kara chuan a chung te tho chu mai na lo tho chuak ka an in a lo chu san dai maya anu le naw ron tho chuak chuan ina lo ti hria in ru sur kara thenomin zong an zong chuak ngal veka ma se a mel reng mu tur lo thenom ko veng te po chuan khonga in an zon pui ve nga la kan riat ve ho lovin kho chung chun lo dap chuak vek to hi lo ni a kho chunga mel mu tur miu lo wangin beidongin khotlang an punta lo ni chu tiang thil thenom pa hau khuman ninon hril chuan keipo mi bo zong tur chuan ka in siam ve nga la ka in siam pe rual chuan kan in chu kan chua san zui ta a hetia zong tur kan tho chua lai hian ruwa sur chu tle mina zia deuh to a han mak ti ture rola ni chia lova ala mi seng reng tho ni kan thian pa hlun sang kan som phei boka kan thian thum chuan kan in zui ta a khotlang hroi tu te chuan mi bo zong tura thok chuak te chu pol sang min then darin keini ho chuan kho chuan noilam kan hrut don ani kho chuan noilam kan pan lai hian van ne siamin ro sur po han ve ta rama khuwa po thiang kok mai chuti rual ro chuan kol killamero la nok viau thung aminga kolo lo chung chuan ram hnuya chuan kan rin zon ta top maya nu mathar lam te chu kan bi uluk le a jingkar tangin ruwa su renga jingkar chuak ani boxi wangin nungdama kan hu le reng kan in ring to hlom lo nungdama lo la om hlawani chuan kan thoma hriat theinan ti in a thenan aw lo lava a thenan zai vak boka kan rile lu hi ni bermai a hu hawa kal dul ringot chu om ziom do na shelovin pathum te chuan kan in sem dar le ta a mi bo ringot kan boi puya le ya kho thlir na chang reng kan lo shelova malam panakal char kan ni bok nen riat lo karing kan lo thleng thui man via wa kan han hoi chu meu chuan khuwa lo tlai lam to hi lo ni a chuta chapa ruwa tam mang kheng hian ron sur zui le zat boka kan le na tur lama thui tham si chu tiang ruwa sur tam lu tuk chu han do han thak mai kan zom lo tlang ani ma na tom hul na zong chuan kan phek boi ta a van ne siamin kan thian pa hau khu ma chuan pu pakhat hul thatak mai hi mu fu hlau maya alian emim ran lova patling paruk vel chu nuam satakina ko sak theyang tiang vel ani midang in riana nan mang ve thina ni ti hriat tak hian thingro in chek sa polo om nuala meite chemin kan thom hu te chu kan hem rova ruasur ban hun chu kan ngak ta top mai ani he kan puk lu na hi kongsir kam tuak mai omani a thingkung te deuh tele nim chi sang ina hia khu ve deu wangin mu mai ro harsa apuk chung chu hul tha e me ma boruak po op deuh chur maya ruala chuan banzai rel heklo asur nem tu lemoti mai turani zoka khuala chu thim ruai ni to mai si puk chunga ria mai chu kan ril ruk ta a thingro che khom sa lo tamang reng boka voi khat chonghei mai chu enga wakan ngai hlom lova kan thom hu te kan hemro nu chuan kan tluzal vel tamai maya chu tianga kan tluzal vel mai chu kan lo mu hil ni ngei turani
eng thile munin min nim deuh that that awang chuan ka har chuak lol mai kan mei chem po lo rem lek lek to a ka han hoi kwal ruai ruaya eng thil ma mu ka nei lo ka thian te pani po chun lo la mutui ngang maya thingro te vur bel sau savin mei chu ka chem al thale ta a ruwa pola sur tha ham ham hle muthil tum chuan mut ka rual zui vele a kamit ka ching felvel chi ti chuan chiang e me mai hian ka maya hian anon chem tatlat mai ka meng zui ko ka ma se a mang bokin eng thil ma ka mule chuang lo ka ngai bel mai mai ani nge tiril ru chung chuan ka ching zui le a chuta chia chuan ani thom rap thlak el tiang kan hriat tak ni nutling tap roi roi thom lo chuak ta phut maya rang tak chuan ka thu chuak ngal ota pu kong kalama chuan pitar jang kule mai sor bok tak khi alo ding reng mai ni chu hau khu ma po lo tho chuak ve chia boka hau khu manen chuan kan hel dun taran mai chuta thok le khata chu pitar chu aron nui khek ta or maya pon lama chuan a sot chuak ta thau thawa chu vele hlun sang a po chuan kai thowa puk pon lama chuan thom hriat tur chi sang sang a om zui zata lun sang a chuan thil om zia hre thiam lo hle ni ti amit menga tangin a hriat thei meite chu tua bel sau savin thom chu kan ngai thlakar renga a chang le lung thil hian miron vom le ur thina tum khat phei chu kut lian le mul ther thur hi ron lang zoka ma se puk pon thim lama chuan a pil bo le ngal daya kan lo ip choi mai ani voi khat le chu ti sen hian minon the chiam maya kan thom no le taksa te chuan a kaina sa hle a thang turu e mem boka puk chung chu a than hian a thang hum thei hial ani tong chu zai po re lo chuan kan thu khom fara kanin mel rek ringot maya puk pon lam thim zinga la chuan patling phun bulbul thom le in ro saku kuk thom hriat tur om renga a chang le za em hian anui le hor ang loya lunsang a po chuan thilom zia chu man rang kher mai zo na min zo zui lo shima eng tika nge puk chunga chuan minon lu chilang ti chu kan ngai tu na lu tu ni a chu pu ka kan lo lut kher chu ka in chiril ru khop mai a nu kan soi ho le na chuan ei chang ni lovin ka thian te pani po chu an lo in chiru ve tho hi lo ni lungpui lumri angte sipai rual kal thup thomang te tlipuina sa takin thingle mau throi tliak rop thomang te po hriat tura oma patling pathum nupui fanau nei vek to kan ni e tilo chuan kan zum duk hlom mai ani khuala chu alavar har mel boxi chuta hau khu ma chuan tong trai ron rot chuak ta a kan hnial lo tlang kher mai ti chuan le kan han tong trai ta lom hemi tum tluka tong trai har sa ka ti le sheom ka ti hi om le ka ring to lo kaming chuak lo kha thil mak tia soi the ni hialang chutia mi chinga tong trai na thu kan cham rual chuan eng thil mo hian minong kal hual ta pup maya mulo maila a thoma hriat veka tin min kal hual tu chu arim che me maya a palian hle ni ti po hriat thei moruak te chu tho khuka ka maya te chu minon chem le hewa ka bengbula te chu ron phun ri le sera ka bek sama te ron pot soka voi thum vel zet chu kalua hian ron kuk nge ni ka ming chuak te thin hle a ma se ming chuak em lo chuan ka tong trai mol renga lalpa mingin hne na puang ka aw lo lava ka thian te pani po chuan ne na non puang ve zat boka kan pathuma hne na kanan pon tak thak nu chuan kan amen ve ta rama puk chung chu lo thim rui mai meite chu kan han nun thale a chumi hmuna ngei chuan kan pathian hi tong trai na chang tu pathian ani ti atakin ka mu chianga thom riwa kan hriat zong te chu re ngal veka kan hlo na po chu pathian in lak kian sakani nge yang kan thlamwang le ta e me ma se tu ma muthil zai rel kanom to lo meilum ai chuan kan thutlai war ta thakani vatriana puk churang takin ngan chu sana kholam panin kangkal ta a kho chung kan thlen meu chuan ibema ruang po chun lo mu chuak to a fe kong lamakal ten kong laya lo mureng chun lo mu ni a taksa te chu lo khong vek to a zana lumen pui ni in atuk zinga phum felani ta a kan thil ton chung chang ro chu engma kan soi du lova kalkong kan bo thu le
pu ka kan ria thu chau kan soi chuak ta ni trumdang kan thil ton chung chang kan soi ho chuan kan tong trai lai khan kei chau ni lovin ka thian te pani po kha an lo chhai boi ve reng mai hi lo ni a he tiang thil kan ton nu hian trum khat chu he puk thlo hian ka kal le a tong trai bethel nei turing ka kala chumi ti lo chu ka tlo le ngai to lo ani ti in pu chuna chuan pu khoi nei an ria dan chan chin ngai nom tak chumin hril